A hmasain i zaninah Aizawl District Disaster Management Authority hmingin invaiin chibai ka buk cheu a, kei hi ka hming chu Zotin Kimi ania Kiki tiin min ko a, i hemi Aizawl District ah hian Disaster Management Coordinator in ka awm a, chuan zaninah hianin kan Quick Response Team member mi panga an rawn kal tel a, i an hming kan sawi anga an thut hunah khan lo ding mai se Terema. Amuana hriat zual a ni hi chu tlaiah hi chuan nei duh pa deuh nia Patea eh Mesa aw an ni ho hi zanin an rawn kal tel a vawiin chhun lampang khanin i Chawlhhmun Primary School lamah khanin awareness program leh mock drill kha an rawn dil angin kan zuk neihpui tawh bawk a tah chuan NDRF ho te nen kan zuk tihpui tawh bawk a ni. Chuan i kan han sawi duh lawk a chu hei bawng kawn chu ni china i kan local council hruaituina sawi tawh ang khanin i chhiatna neuh neuh lei min tih te lung tla tih ang reng te maw khang mai bakah khanin hetlai phei khang tla kan nei deuh reng mai a tunhnai chhoah hianin kum i awl kum hi kan la nei loin ka hria kham tla ah hianin maw kum tin kham tla hi tun hnai kum kum li kum nga chho vel atang khanin kan inchhar kan inchhar deuh mawlh mawlh reng mai a a then i vanduai thlak taka nunna chan te an awm laiin a then erawh te chu i an nunna te chhan thei te lo la ni a khatiang ang kha nia tin heti lai kan veng chhung hi chu I veng chhung mi kan tam mai bakah hian min chiah piahtu kan ngah bik bawk a ni veng tam tak te aiin. Chuvang chuanin i zanin a rawn kal khawm Local Level Disaster Management Committee te pawh veng tam tak veng mawng deuh maw ah mi i tu huat thu chhuah veng mawng deuh hlek i khatiang ang te ai kha chuan keini chuanin mawhphurhna hmalakna tur kan ngah bik a ni tih kha chiang nghal em em mai a. Keimahni veng a dinhmun a derthawng mai a a derthawn mai piah lamah khanin i rawn chiah piahtu kan ngahna zawng zawng nen khan hemi khua rel chhiatna kan tih mai bakah mihring siam chawp chhiatna pawh i khatiang ang kha hmachhawn thei reng kan ni tih kha hriat a. Chuvang chuanin i. A lawmawm ka tih ve em em chu hmani deuh pawh khanin LLDMC group ah khan search and rescue team ho veng chhunga in lo indin a hmalakna te in thlalak te kha in rawn ti a khak te kha kan lo hmu a a lawmawm ka ti em em a ih a mamawh vengin hetiang tih nachang an hria hi van tha em ka lo ti rilru a chhan chu veng tam takah hian tunah pawh hei veng tam takin training an rawn dil a ni ih training kan pe a ih tun thla hmasa Chho vel atang phei kha chuanin zan lamah nen inrinni pawh awl kan nei mang lo a, khatiang ang khanin hei veng chhung inkohkhawm dawn chuan zan emaw chawlh te lo ngai ta, weekdays ah mi inkohkhawm te lo har thin che a, kan han kal kualna reng reng ah hianin a ngai pawimawh leh a ngai a ngai pawimawh tih ila aw a rawn kal tha ang hi ih a veng mamawh lo lo hi ni thin a mawni chu hi kan tia a phur phur leh a rawn kal tam thin ho hi. Amaherawh chu hei zaninah pawh chhiat tawk chungin heti zat in rawn kal thei hi lawmawm ka ti a, chu chu in ngai pawimawh hle a ni tih lang a, a lawmawm hle a ni. Chuan i ah eng nge ni presentation hi ka ti ang a tah chuanin Local Level Disaster Committee kan indin tawh a, i khami committee hnuaiah khan team hrang hrang kha kan indin tawh ta. I tah chuanin kha search and rescue team, site security team, first aid team tih te maw awmna kan nei vek ang turu zanin a rawn kal hi chuan khang team hrang hrangah khan chu chu khang ho kha kan mawhphurhna kan inhrilh dawn a ni. Enge disaster chu tih lampangah kha zaninah chuanin a introduction ang kha chu sawi ngai lo turah ka ngai a. Chuvang chuanin khami keimahni kan team te chhiatna lo thleng ta se enge kan mawhphurhna tur ni ang Tih ah kha khami lampang zawng khanin kan sawi dawn a, ih tah chuanin kan sawi leh hmasak duh chu chhiatna lo thleng ta, tah chuanin ih Mizo chu ih tlawmngaihna tlawmngaih tlawmngaihna yma maw yma ten tlawmngaihna nen a hmun rang takin kan lo thleng thin a, Tah chuan chet kan lo la thin a ni. Entir nanin tute in a maw lo chim a, lei minin in a chhilh, ruang zawng tur te, chhanchhuah hna thawk tur ten ih theihtawp kan chhuah tlang thin a ni. Kha kha a tha lutuk, a lawmawm lutuk a, amaherawhchu kha kan chhanchhuah hna thawhna kawngah khanin awmze nei zawka hma kan lak theihna turin mawhphurhna kha team hrang hrangah kha kan indin dawn ta. Chumi nih loh chuanin ih kan hria anga chhiatna thlengin kan phungkhawm hluai ta tah chuan A bik takin entir nanin lei minin a inchhilh ang chi te lo ni se, kan va hai ta luai luai thin a ni. A hnuaiah khanin dam a lak chhuah theih te pawn lo la awm thei. Amaherawh chu tlawmngai pawl chhanchhuah hna thawktute zawk khanin dam a lak chhuah thei kha nunna i khaptia kan va chim avanga nunna chan phah te pawh thil awm thei a ni. Tin, chu mai bakah a chhanchhuah hna thawktute ngei ngei pawh kha kan bawr huk a, kan innek buai a, khangah khanin hliam va tawrh hliam va tawrh belh thei te, disaster thleng tawh chunga disaster va thlen belh tir leh kha a hlauhawm thin a ni maw? Tin, chu bakah awmze nei lova va tawng pawng pasa ngam ringawt ang chi te, khatiang ang te kha thil awm thei a ni ta. Chuvang chuanin ih kan tlawmngaihna kha awmze nei leh tangkai zawka kan hman theih dan tura te kha Khang ho kha kan zaninah kan sawi ho dawn a ni. Chuan ka sawi anga ka sawi zawhah hianin a chhanchhuah hna thawh dan a practical ang chi kha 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 ih hei kan QRT ten an tihpui leh che unga chuan zan chu chu zanina kan hun hman dan tur chu ni dawn a ni. A hmuh theih em? Aw, Disaster Management Committee te mawhphurhna kha i team ho pawh kha committee hnuaia awm vek kan ni. Committee in awm a, committee hnuaiah khanin i committee member ang deuh kha kan ni mai team ho kha maw? Chu chu kan mawhphurhna chhiatna a lo thlen hma hianin tih ve theih kan nei a ni. Tah chuanin i hei kan han kan sawi thin a, i hei khuarel chhiatna a awm a, mihring siam chawp chhiatna a awm bawk a kan ti ta. Khuarel chhiatna kan tih ang chi te pawh hi a khuarel chhiatna rawn thleng tura chu kan dang thei lo. Amaherawhchu i lo thleng ta pawh ni se a nep zawka kan lo tawrhna tur atan khanin hma kan lo la ve thei thin a ni. Chungah chuanin entir nan a committee ang zawng chuanin hei fur te a lo ni tunah fur an ni chho mek a, chungah te chuanin fur rawn thlen hma ang chi ah te ih enge ni thing ro tawh tlu mai thei a zar tliak mai thei ang chi maw ih chenna in emaw kawng kawnga rawn tla mai thei ang chi khatiang awm ang chi te lo then fai te lui kawrh lo then fai kan tih ang chi te Maw khatiang hrang hrang khan veng chhung angah te inzirtirna tih tur tih loh tur ang chi lo inpek te khatiang ang te kha kan ti ve thei thin a ni. Chuan hetah hianin veng tam tak pawh hianin a disaster committee ang zawng hianin fur lo thlen hma te hianin hnatlang te hin lo inko a, veng chhung luikawr thenfai hnatlang te pawh an lo ti thin a, kan veng kan ti ve em? Aw, ih hei YMA Day denchhen ang chi te pawn kan han ti a, khang te kha a tha em em a. Chuan heng bakah hianin a committee anga kan hmalak leh theihna chu ih tui chhe paihna chungchangah hian hei lei min hi Mizoramah chuanin a bik takin Aizawlah te pawh lei min hi chhiatna ah chuanin ih kan hmachhawn tam ber a ni ta, nunna chan tam berna pawh lei min vang a ni Mizorama kan record ah. Lirnghing vanga nunna chan kan awm hriat a la ni lo maw? Amaherawhchu, nunna chan tam berna chu lei min vang hi ni tlangpui thin a. Chungah te pawh chungah te pawh chuanin hei umm department ah kum sawm chuang kan lo awm ve tawh a. Tah chuanin inspection te kan han nei a, lei minna hmunah te kan han kal a, a tam zawkah hianin a bik takin Aizawl chhungah Lei min chhan hi kan fimkhur lo vang hi ni thin a ni. Tah chuan kan tui chhe paihna te, kan tui dawn te, maw tui luan kawrh mumal lo te, khang vang te kha a lo ni thin a. Chutah chuan a disaster committee anga kan hmalak theihna chu kan veng chhunga chenna in tin te khanin tui chhe paihna mumal an nei em? An tui chhe paihna kha in atanga luang chhuak, mahse an kawmthlang hnai vai deuh lawka luang tawp ta mai te ni em? Maw kawrhpuiah a luang lut em? Maw tui dawn tha an nei em? Tih ang chi zawng zawng te kha khang te kha i enge ni check a, chuan siam tha tura thuchhuah te siam a, disaster committee ang khan thuchhuah kan siam thei a ni. Maw local level disaster committee ang khan. Veng chhungah hun tiam siamin hei tunah thal a ni chho dawn a, inthawm that hun lai tak a ni dawn a, kum na kum fur atana kan lo inhmakhua theihna hun a ni dawn a, tah chuan Lui kawr tha, tui luan kawr, tui chhe paihna maw, tui dawn khatiang ang tur te khanin ih veng chhungah hun tiam siam te thuchhuah siam ta ila. Khangah khanin lo zawm lo an awm a nih chuan ti tha duh lo maw, lo ti duh lo, ti thei reng si ti duh lo an awm a nih chuanin ih DDMA ah rawn thlen rawh u a, a committee hming khan DDMA in a tul angin tah chuan kan lo back up dawn che u ni. Chuan i amaherawh chu harsat, chhungkaw harsatna avanga ti thei hlawl lo an awm a nih pawn khang kha rawn thlen rawh u. I nge ni veng chhung anga in tihsak thei maw, in tihsak thei lo te a lo nih chuanin veng chhung anga kan tihsak thei a nih chuanin a tha. Amaherawh chu kan lo tihsak thei lo a nih chuan chungte pawh chu rawn thlen rawh u. Chuan tih dan kawng te kan ngaihtuah dawn a nia. Chuan keini ho hi kan pawimawh em em a ni. A chhan chu chhiatna a lo thlenin a thleng hmasa ber kan ni thin. Chuan chhiatna thlenna hmun hma hre chiangtu kan ni kan veng chhung a nih chuan maw? Chu chu pawn lam atangin tanpuina QRT te pawh rawn kal se, SDRF te pawh rawn kal se, Police te pawh rawn kal se, a tua pawh rawn kal se, nangni aia hre chiang tur leh a hmun hma thleng hmasa tur khan awm chuang lo. Tin chu bakah i Aizawl chhung kan traffic in hre vek tre chhunah traffic jam nasat theih zia kha kha pawn lam tanpuina i in va ko va ko pawh ni ulang maw pawn lam tanpuina rawn thlen hma khanin i a bul hnai a awm na nana kha chuan chet kan lo lak ve ngai thin chutah tak chuanin awmze neia chet kan lo lak thiam theih nan khan keini ho kha training neih kha pawimawh ta em em a ni. Tin, chu bakah hmanraw mamawh te kan kan lo nei ta, hmanraw mamawh lo awm ta kha ka veng chhungah e Disaster Management Plan kha kan rawn theh lut tawh a ni tirhu. Veng chhunga thil hrang hrang nei ang chi ho JCB nei, pick up nei maw, doctor awm, nurse awm maw, damdawi dawr awm khatiang ang chi kan hman tangkai theih tur chhiatna thlena kan hman tangkai theih tur ang kha kan Disaster Management Plan ah khanin a rawn lang vek a ni. Chu chu Disaster Committee team a awm ho chuanin kha ih kan Disaster Management Plan in rawn theh luh kha maw DCA in rawn theh luh kha a pdf in siam bula group ah khan in thawn kual rawh u maw kha kha committee leh team member zawng zawng chuan an hming an contact number kha kan neih vek a ngai a ni. A chhan chu tunah heta hetlaiah Chairman berin a lo nei. Chairman ber chuan a lo hria ni maithei. Amaherawh chu chhiatna thlen lai khan ani kha hmun dangah te lo zin daih se maw? Min bialtu PWD, min bialtu ih enge ni PHE, PNE te pawh contact an lo ngai maithei. Plan ah khan a awm vek maw? Khami plan kha keini committee a mi tu pawh ina kan phone a kan kan va contact maithei tur khan a copy a kha kan neih ve ngai a ni. Chuan. I a hmasa berah chuanin Disaster Management Committee kha kan awm ta a ni. OB ho kha an awm a, chuan OB ho kha OB OB bakah khan committee member ho kha an awm ta a ni. Chhiatna a lo thleng a, anni ho mawhphurhna tur chu chhiatna chhiatna a lo thlen khanin a bul hnaiah khanin RV tur Incident Command Post tur kha anni hian an lo ruahman dawn a ni. Khawi lai nge i enge ni engkim tukhal lam haw lam maw information pek chhuahna leh lak luhna ang chi te sorkar official rawn kal se an rawn kalna tur pawn lam tanpuina rawn kal se an rawn in report na tur maw khatiang ang khami RV a kha kan lo ruahman a ngai ta hmun thenkhatah chuanin i a bul hnaia i chenna in a maw i enge ni mi varanda maw te pawh lo rem mai thei amaherawh chu chumi ni loin Hmun rem lo deuh te nih chuanin khi a milem a kan hmuh ang khianin khi khi Sairang railway chim tum kha nia bul hnaiah in pakhat mah awm si lo a khitiang khianin ih incident command post tura kha kan siam chawp a khitah khianin hei office ang ve deuh hlek khan dawhkan leh chair te pawh kan dah ve ta tak chuan tah chuanin ih sorkar official te an rawn kal pawn enge chanchin an rawn tia Chet lak dan chhanchhuah hna kan thawh dan zawng zawng kha report kha kha command post atang khan command post a duty DM committee ho khanin an lo pe zar zar thei tur a ni a, ngawi rawh aw, ani hi a hre ber kha khaw nge maw awm tak le tih ang chi kha awm tur a ni lo maw, hei hi kan buaina thin pakhat a nia. Chhiatna thlenna hmun hi kan va thleng a, umm. Entir nanin nikuma remal laia chawtlai i eng nge ni kha mel thum leh hlim en lei min tum te khan kan va thleng a ni. In engzah nge chhilh, mithi engzah nge, ruang engzah nge, hliam engzah nge lak chhuah tawh. Maw, mithi engzah nge awm in rin, englak zah nge la chhil in rin te tumah kha min chhang thei an awm lo. A buaithlak khatiangah kha chuan engtin nge chhanchhuah hna kan kalpui ang maw? Mi engzah nge chhanchhuah ngai pawh kan hriat si loh kha chuan maw? A buaithlak duh ni khatiangah kha chuan. Chuvang chuanin Incident Command Post-a DM Committee awm te hian thil thlen dan a thlen hun maw? Khatiang ang I information tul ang chi ho zawng zawng kha an la khawm ang, an la khawm dawn a ni. Chuan kan en zel anga khata information rawn pe lut tu tur te kha tute nge an nih dawn ang chi kha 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 kan en leh dawn a ni. Chuan hei hi DM committee te mawhphurhna chu ni. An ni khanin ruang an lo va hai ve vak vak a ngai lo, hetah command post ah khan an lo thu mai dawn. A chhan chu i DM committee hruaitu OB ah khanin I kan Local Council Chairman te, yma President, yma Secretary maw khang kha a hotu te kha an awm a ni. Anni khan ruang hai bawk, hetah rorel bawk a buaithlak hna kha an kawp teuh thei bik lo a ni. Anni hi chu a rorel khawl a khan ni dawn a ni. Chuan Information and Damage Assessment Team ban pharah kan awm em? Aw, keini ho mawhphurhna tur chu chhiatna thlen thu kan hriat ve leh a hmun kan pan ang. Tah chuan chhiatna thlen dan kim changa kha a bul hnaia chenna in awm te maw, a bul hnaia lo awm te maw khang hnen atang khan information kan la nghal ang. Tah chuan dar engzah velah nge i a a a lei a min maw? Chuanin i tute in nge a hnawl? Chhungkaw member engzah nge nih maw? Engzah nge i dam a lak chhuak lak chhuah tawh? I engzah nge la tang a rin? Khatiang ang zawng zawng kha chuan khami bakah khanin a hmun hma an thli thlai dawn a ni, chhiatna thlenna hmun hma kha. A chhakah lei la rawn min belh thei a awm em? Thingkung tluk hla awm a awm em? Electric line te off a ni tawh em? Gas leak a awm em? Khatiang ang chi zawng zawng a kha assessment an ti dawn a ni. Chu chu a hnua nakina i midang chet rawn la tu tur te tana a him leh him lo a te kha an lo en thli thlai lawk ang a. Chuan entir nan lei min in in a lo chhilh ta a, tah chuanin lei lei min ringawt In va thlen kha chuan lei min ringawt bak hmuh tur a awm, a in a hmuh tur a awm tawh kher lo mai thei maw? A in awmna lai zawn ang vela kha keimahni in kan hre chiah lo a nih pawn a bul hnai a mite kan zawt ang maw? Chuan a chhunga cheng te kha an mut lai a nih chuan khawi lai zawn vel nge an bedroom maw? Khatiang zawng zawng a kha kan zawt anga chuan hetah I RV ah khanin committee lo duty te bulah khan kan thu kan thu leh hla hriat ho a kha kan information lak khawm a kha kan va report dawn a ni. Chuan i site security team kan awm em? Aw site security team site security team chu hei veng chhungah pawh traffic management team kha kan awm sa bawk anga tiru khang te kha kan ni hlawm em? Site security team hi aw a tha kha kha a kal kawp nghal vek a ni. Site security team chu chhiatna thlenna hmun hma lo veng himtu kha a ni kan ni dawn a ni keini ho kha. Tah chuan kan thlen hma a ngai site security team ho hi. A chhan chu mipuiin a an chim huai huai tawh hnuah khan mipui inhnawh darh leh hi a har tawh lutuk a ni chhiatna thlennaah chuan. Chuvang chuan kan thleng hma anga mipui kal thei chin a kha hlat deuh hei chhiatna thlenna hmun hmuh phak loh ah khan mipui kal phal chin a kha kan siam ang hla deuh der tawr a nih chu maw. A chhan chu ruang hai chhuah tur hliam lak chhuah tur ten lo awm thei Khang zawng zawng a kha mipui awmna atanga hmuh theih a nih chuan thla lo la tawk maw? Khang kha an awm ngei ngei dawn, khang kha kan ven leh maw? Kan hna kha a hau tak dawn lutuk. Chuvang chuan hla deuh der dawrah khanin mipui kal phal chin a kha hruiin emaw, mau ten emaw maw kan hmanraw nei awm ang ang khanin daidanna kha kan siam ang. Chu chu kan mawhphurhna tur a nih avangin tun atangin khatianga eng emaw thut pawh rawn thleng ta se tih a, Kan hmanraw mamawh tura kha lo in ruahman lawk ang u. Dahna dahna te siam ta ilang, kan team member ho kha chuan kha kan hmanraw dahna kha kan hre vek ang. Pakhat a lo awm loh pawhin midang ina an lo va ken chhuah theih nan khan maw? Chuan entir nanin almera chhungah te kan lo kalh hna kan hrui cordoning atana daidanna siam nana kan tih tuemaw ina almera chhungah lo kalh hnan daih a, A almera chahbi kawltu a kha. Veng dang daihah te lo leng daih, a lo len hlan daih te nih chuanin a buaithlak dawn a ni. Maw khatiangah khanin ih enge ni kan a kawltu a awm lo pawha ih midangin an lak chhuah theih tur khan kan hmanrua te kha khatianga tur khanin ruahmanna kan siam a ngai a ni. Tin, chumi bakah chuanin pawn lam tanpuitu rawn te hei ambulance te pawh ni thei, kang mei thilah chuanin kang thelh motor te maw chuan rescue team hrang hrang te khatiang ho rawn tlan theihna turin Kawng kha kan clear tur a ni. A bul hnai ringawt, chhiatna thlenna bul hnai ringawt kawng kha a ni tur a ni lo. A approach road hrim hrim a kha a clear tur a ni. Chutah chuanin ih kan sawi tur chu hman tuma BSUP a chim khan khi ih a awmna hmun khi kan hria ang a ti ru. Hetah main road atangin zuk pen thlak leh deuh vang vang eng emaw chin kan pen thlak a ngaih kha. Tah khanin keini team ho kha kan thleng hma a ih. Enge ni information kha kan dawng hma a, keini kha chu kan zuk thleng thla mai a ni. Chuan i a mahse rin ai khanin a chhiatna kha lo nasa a ni chu maw. Chuan tleirawl pakhat kha building kha mi chim awn bui hnuaiah khan tang a la awm si a. Tah chuanin i a building kha awn tawh si, a ni a hnuaiah damin a la tang si. Han inlak chhuah kan tum a. Hriatzuala'n bei nasa khawp mai lo inthlep te thei khawp mai a maw kha mizan kha a building kil kar chhungah khan tikhan a va lut a, han i eng nge ni a slab amah deltu a kha tubo a tih kan han tum tubo a kan tih khan a building awn kha a che bawk si chuanin tah khanin kan hmanraw neiin a tlin lo ta NDRF lampang ho te SDRF lam te pawh pun ila kan tia. An rawn kal a, an ni kha a hmun an rawn thleng thei lo ni. Engati nge kan tih chuanin main road atanga a pen thlakna zawng zawng kha mipui an lir thei nen, a mihring nen a khat vek tawh. Zan thilah khan hei hi tu motor nge phung sawn rawh u ti turin an ni khitah motor an dah hetah a piah daihah maw tiang en tur khanin an lo kal sawn daih zel tawh a ni. Chuvang chuan ih tah khan. Main road atang khanin chu kilometer chanve dawn vel a niang chu khati lai kha NDRF te SDRF ten an bungrua kha an rawn zawng thlak a ngai a ni. Nunna chhan nan second khat pawh uiawm teh reng nen khan maw mipui khatiang avang khanin ih chhan chhuahna kha khawtlai thei thin. Chuvang chuan site security team te kan mawhphurhna a sang em em a ni hetiangah hian. Tin, nichina ka sawi lan zawk. I thla la, thla la tu ho kha kha ka kan ven ngei ngei a ngai a ni. Tunlaiah social media hman chungchang inzirtirna te kan tia kan ti kan tia, amaherawhchu i a in control tak tak thei lo a chuvang chuan thla la tura ber zawk kha kan inven a ngai. Kan sawi leh lawk ang a, ka mi BSUP chimah khanin i Ke bung pakhat a awm a nih chu loh thei loin slip in a alh eng lo kha chuan a ke bung kha lak chhuah mai kha har sia chuan a tuk ah kha a tuk a mawni kha le kan han kal leh a tah chuan engtin ten a mawni khan kan khu ni chuan ih mi pakhat hianin a lo hria nge ni thla lo thla lo la a thla la laia kha Kan hmu ni. Police kan han um tir tak tak mai chuan police khanin an va an va man a chuan a phone kan lak sak a, phone a thlalak a kha ih kan hmu lai khan tikhan kan delete tir nghal a. Khatiang ang te kha ngaihchang a awm ang maw? Inthlahrun loh tur. Tin, media lampang ti a tunlaiah hei youtubers te kan ngah tawh em em a, youtubers lar an ni vang khan, Kan hrethiam tur a ni lo, chu chu i kan hriat a ngai a ni. Khami ah khan a youtubers an lar tak an nih vang khanin i hau ngam tho ang u, an lar avang khanin i tim lo ang u maw? Khatiang ah te khanin an chang kha kan hriat a, tin chu bakah kan mawhphurhna leh pakhat chu site security team khan i Chhiatna lo thleng ta chhungkua an bungrua nen inthiar chhuah ngai a ni. Chuan an bungrua kan thiar chhuak a, heta thiar chhuak tu ten an rawn thiar chhuak a, dah khawmna tur te kan lo siam ta, bungraw bo thlau tura kha kan lo ven ve ngai khangah khan. Chuan ih khatiang ang zawng zawng te kha khang te kha kan mawhphurhna a ni ta a, chuvang chuanin ih enge ni kan mawhphurhna kha sang a nih chu mihring pawh kan indaihzai a ngai maithei. Amaherawh chu kan chhiatna hmachhawn dan a zir khan, chhiatna thlen dan a zir khanin i eng nge ni mihring pawh ngai tamin a ngai tam lo ve thei tho bawk maw? Bungraw thiar chhuah te pawh ngai kher lo mai thei khatiangah te khan chuan i. Ram dangah chuan harsatna an tawh thin mahse Mizoramah tun thlenga report kan la nei em em lo chu tianga chhiatna thlenna hi chhiatna thlenna ah hianin inkhuaikhenna ang chi awm thei a ni. Naupang, nu nau te maw khang khatiang ang te kha thil awm thei a ni ta. Chu chu ih Mizoramah hi chuanin Pathian zarah khatiang em chu kan la tawk lo a, amaherawh chu ih khawvel kal chho zelah khang te pawh kha la hmachhawn thei kan ni. Khatiang ang tur ang chi te pawh kha keini site security team te khan kan lo inven thiam a ngai. Chuan zan lam thil a nih chuan rui hi, zu rui a rawn kal hi buaithlak em em a ni, an pawr tawh thin si. Ih enge ni a huai tawk. Chiah rui ho phei hi chu e a ngaihna hi awm lo reng reng an ngam huai tawh mai sia maw le in lak hero tum zawng zawng nen hian a buaithlak tawh thin a ni. Khang kha kan control a ngai, khang kha kan tel tir lo thiam a ngai a ni. Tunah mahni ah han inchan ta ilang, chhiat tawk chhungkua ni ta ilang maw kan chhungte chhanchhuah ngai emaw an ruang zawn ngaiin awm ta se, Tu emaw kan veng nge rui phel phualin inti thu deuhin va ti ve va ti ta vak vak se a rilru nat thlak dawn lutuk maw i kha kha chhiat tawk chhung tan khanin chuvang chuanin khang kha kan lo ven tel ve kha ngai a ni tin hna an ti thuan awp thin khang ho khan chuan evacuation team I tah hianin evacuate ngai leh ngai lo a awm thei ni, chhiatna kan kan chhiatna chhiatna thlen dan a zir khan tunah khawi lai emaw i enge ni hmar veng lamah lei a lo min ta a, inthiar chhuah kher a ngai kher lo mai thei maw evacuation team kan awm em? Kan intin tel chiah lo ami? Aw, kha kha a tute team ber amaw pawh khan a kawp thei ni hei hi maw? Chuan tah chuan evacuation team te chu i insuan chhuah a lo ngaihin bungraw thiar chhuah a lo ngaihin khata bungraw thiar chhuah pui tur te khan ni. Chuan i tah chuanin anni ho hianin midang nena inchim nuai nuai lo khanin i Anni hianin bungrua khan thiar chhuak ang a, tah chuanin entir nanin chhiat tawk chhungte an thil pawimawh zual bik a kha maw? Entir nan an sum leh pai te, an documents pawimawh ang chi te, khatiang ang chi kha a nawlpuiin a hmalak i thiar chhuahpui hna thawh hma khan a chhiat tawk chhungte nen khan khawilaiah ngeng dah tih a uluk taka khatiang ang kha lak chhuahpui hmasak kha a finthlak thin. Keini ah pawh hianin hei i in khatianga inthiar chhuahpui ngai thenkhatah hianin naktukah hnatlang kan ko dawn a i dar sawmah tah chuanin i enge ni an bungrua kan thiar chhuahpui dawn a ten rawn tia veng thenkhatin khatiang a nih kha chuanin i a veng hruaitute deuh ho leh kan QRT te kha dar kua kua leh chanve ah te kan va thleng a, hnatlang nawlpuiin a an tih hma khanin khatiang an rohlu an thil hlu zual a kha uluk deuhin i nge ni a in neitute maw a neitute nen khan khang kha kan lo la chhuak hmasa thin a, chuan a bakah kha chu tikhan i a evacuation evacuation team nawlpui ang khan hnatlangin tikhanin an lak chhuah pui tawh thin a ni. Chuan tianga bungrua kan thiar chhuah hianin maw i hmangchang hria leh hre lo kar hi hla lutuk ve a nih chu. I khi khita thlalak a kan hmuh ang khi human chain an siam a ni tah chuan mi an intlar thla a, i duhthusam phei chuan inhawi tawn hian intlar ilang maw inhmachhawn hian tah khan bungraw in pass a awl thin. Chuan tah chuan pakhat zuk zuk tlan thla vang vang a hetah han chho a han dah a, tlan thla leh vang vang a khatiang a, Tlan kual tlan kual ai chuanin hna a chakin a hahdam thlak thin bawk maw? Kha kha a hmang chang kha kan hriat ve deuh hlek a ngai team nakinah pawh team leader te khan chuan search and rescue team a te hi chhanchhuah hna thawktu tur te an ni an di ho hi maw? Chhiatna thlenna hmun an rawn thleng anga tah chuanin kan hriat tur pawimawh em em chu chhanchhuah hna thawk turin Kekawr bul leh slipper, t-shirt nen kan inawm ang angin phit chhuak nghal tawp a ni thei lo hrim hrim maw chhanchhuah hna thawktu tur kha keimahni zawk kha khatiang a nih kha chuan kan va inhliam belh ang tih te pawh hlauhawm zawk a ni. Chuvang chuanin kan inthuamna kan uluk tur a ni. Entir nanin kang mei ang chi a nih chuan. chuan khanga chhanchhuah hna thawk tur, pui tura kal kan nih chuan jersey puan ang chi kawr kan hriat te ruh tunlaiah mipa phei chuan kan ha nasa. Khang te kha kang mei thilah chuan hak lo hram hram tur, a sawr duh, kang a man duh maw? Chuvang chuan kan thawmhnaw hak kha kan uluk a ngai. Tin, ban khuh. Kekawr tlawn, pheikhawk pum, kha kha chhanchhuah hna thawktu turte chuanin kan tih ngei ngei a ngai. Tin, chu bakah i tianga kan tih dawnin kan lu hi kan ven a ngai. Chuvang chuan helmet, helmet tihah khanin rescue helmet kher a ngai lo. Kan two wheeler helmet te pawh kha tha lutuk a ni min min veng turin. Chuan i. Kan hmanraw nei ang te, chempui, thirtiang, tubo, pliers, torch light, maw khang kha tui in tur, eng emaw biscuit han inhnawh buar mai na tur ang chi te, khatiang ang te kha i bag ah dah sa ang u, search search and rescue team member ban thar lawk ang aw, search and rescue team member chuan Kan inah, kan bag ah, bag eng emaw ni berah khanin i dah sa vek ang u. Eng emaw thut a rawn awm pawh a bag la a tlan chhuahpui mai thei turin QRT te ho pawh hi tiang vek chuan kan intia. Bag an nei a, tah chuan an head torch, helmet leh khatiang an mamawng chi pliers te, chempui tih te tikhan ready in an dah reng a. Inkoh thutah pawh a bag lak a rawn tlan chhuah mai thei tur ang khan khatiang ang khanin ready in kan awm a ngai a ni keini ho kha. Maw? Chumi ni loin chhanchhuah hna thawk tur khan slipper te, kekawr bul te kan va ha, zum leh hriam karah hna kan thawk dawn maw? A search and rescue team member pher kha tanpui ngaiin kan va awm chuan zahthlak dawn lutuk a ni. Chu chu thawmhnaw kha kan in uluk a ngai. Chuan umm kan va thleng anga maw? Kan va thlen rual khanin va tawng pawng hai bawrh bawrh ringawt lo tur. Hetah command post ah incident command post DM committee te RV ah kan va in report ang maw? Tah chuanin search and rescue team a team leader thu leh hla kha kan ngaihchan a ngai kan team leader thu leh hla. Tah chuan team leader khan hetah a tir ber a damage assessment team te maw? Khang ho hnen atang khan enge chhiatna thlen dan? Thi engzah nge awm? Ruang la hmuh lo engzah nge awm? Hliam engzah nge la lak chhuah ngai? An zawt vek phawt ang. Chuan an back room awmna lai zawn vel, in chim awmna lai zawn vel khawi lai vel nge in rin hlel maw? Khang kha an zawt ang a, chumi hnuah chuan team leader khan search and rescue team te kha nangni pathum heti lai hi zawng rawh u, nangni pathum heti lai zawng rawh u maw? Tikhanin Chet lak dan tur kha instruction a peng a, instruction pek ang khanin i hma an la dawn a ni. Tah chuanin i kan va tawng tawng chim huk a, lei te rawn min belh leh thei maw, thingkung te rawn tluk belh leh thei, in che kha rawn chet belh leh thei, tah khanin i mi engzah nge hliam belh, mi engzah nge khati khati lai hunah khanin chhanchhuah hna thawkin awm mek kan hriat loh chuanin disaster thleng tawh chungah a aia nasa disaster kan thlen belh tir a ni ringawt dawn a. Chuvang chuan awmze neiin chet kan lak a ngai. Chuan chhanchhuah hna kan thawhna reng rengah hei hetaia thlalak kan hmu ang khian khi khi BSUP kha nia tah chuanin rescuers ho khi kan fall in tir vek. Nangni in chumi kha mi chu in tiang, nangni in chumi kha mi chu in tiang kan in tih instruction kan in pe vek a. Chuan nangni team ho in dar chu ti zat atanga dar chu ti zat a chu i chhanchhuah hna in thawk anga chuan chumi zawhah chung mi te chu a next shift maw kan ti thlap thlap ta. Chuan entir nanin a bik takin lei min lei min lei min hi kan nga vangin lei min bawk hi example ah kan pe leng a. Umm. Kan chhan kan va hai ruang kan zawng a kan hai a ni. Tah chuan kan hai tawhna chin kha kan hun a tawp dawnah khanin chhinchhiah ang u. I entir nanin i phelsep ah khanin puan sen emaw pawh tawnin ang maw paper sen emaw pawh tah khan kan phun ang. A next a rawn zawng leh tu tur ten e heti lai chu an hai tawhna nih hi hmun dang hai ang maw kha kha kan hriat theih nan chumi ni lo a a ngai kha mi hrang hrang in a kan va hai char char kha chuanin maw hun a ui awm thau ui awm bawk a ni chuvang chuan awmze nei khan chhanchhuah hna kha kal tur a ni chuan umm. I nichina ka sawi tawng khan pawimawh em em a chu hruaitu, team leader, thu leh hla ngaihchana kha zan thilah phei chuanin in la hria an tam thin ti ru, in la thu te, in la hria te an tam tawh thin a ni. Tunah hei i englo kum upa nichina enge ni zurui kan sawi kha chu an ni ho kha thu hran ni ta se khami bakah khanin veng chhunga kum lama upa zawk te an rawn hei ipte pui nen an rawn chhuak thin a ni maw tlawmngaiin an rawn chhuak thin a tah chuanin chuti chuan ti ta che u chuti chuan ti ta che u rawn ti an awm a then te chu aw rawl ring tak tak ten rawn awm thin. Keini Search and Rescue team khan a awrawl ring ringawt kha kan ngaithla tur a ni lo, kan team leader thupeka kha keini chuan kan ngai pawimawh ber tur a ni. Chu chu i hetah team i eng nge ni team leader tan pawn hetah keimahni duhdahna kan lo tih ve kha chuanin maw thil kha buai thin. Eng emaw a i suggestion kan nei a nih chuan chuti chuan a tha zawk ang a kan ti nih chuan kan team leader bulah rawtna kan thlen ang maw. Khatiang ang khanin kan ti tur a ni. Chuan nichina ka sawi kha kum upa lampang rawn che chhuak thin a kha maw? Khang te pawh kha i lo dawngsawng thiam ang u, an tih theih chin tur ang nga kha eng emaw mawhphurhna kha lo pe ve ang u. Chumi ni lo a, a ka pu ngawi rawh, nang chu i kum a upa tawh si a, I inti i inhliam vel palh ang. Sawtah lo va awm rawh ti ringawt ila an rilru na dawn lutuk maw? Chuvang chuanin an tih ve theih tur ang chi kha ruahmanna kan siamsak thiam kha hetah a committee lampang khan maw kha kha ruahmanna kan siamsak thiam kha ngai ve thin a ni. Chuan first aid and medical team kan awm em? First aid team ho aw chu chu medical background kan nei em? E e, a van lawmawm a tha a tha nasa nih chu. Chu chu keini kha chu chhiatna lo thleng a, hetah damage assessment team te hnen atang khanin hliam tuar thi an awm a nih kha chuan, hliam tuar te thi ten awm a nih kha chuan first aid and medical team hi kan tel ve ngai. Chumi a nih loh kha chuan kan tel kha ngai kher lo ang kha disaster thilah khan maw? Chuan tah chuanin khatiang an an lo awm a nih kha chuanin kan va kal anga chhiatna thlenna hmun atanga hla lutuk si lo, mipui hmuh phak hmuh theih si loah khan medical aid post tura kan lo in set up a ngai a ni. Tah chuanin i enge i entirna a bul hnaia inremchang emaw engemaw te pawh lo awm mai thei a nih loh chuanin puan han inzar hliah ngai te pawh awm mai thei. Tah chuan search and rescue team in an rawn lak chhuah apiang an rawn dah i hliam an rawn dahna tur kha a ni dawn ta. Chu chu an hliam rawn lak chhuah te kha mipuiin an hmu thei tur a ni lo ni chinah kan sawi tawh kha maw? A chhan chu lei min angah ngap phei hi chuanin maw rin aiin maw an i hliam tuar te mithi te pawh hi hmuh an nuam lo. Thawmhnaw te hi a inphelh deuh heng huang a maw an mahniin ber bawk nen maw khatiang kha ni thin a chuvang chuan mipui hmuh phakah khanin I first aid mipui hmuh theih ah khan first aid post kha a awm tur a ni lo a, puan ten emaw bed sheets ang chi ten maw kan inzar diang a, tah chuan keini ho mawhphurhna tur hi chu anni pawhin damage assessment team te hnen atang khan information an lak ve ngai tho a ni, hliam engzah nge la awm ring maw khatiang ang chi te chuan tah chuanin ambulance kan mamawh dawn leh dawn lo a kha. I kan hriat vat a ngai first aid team te hian tah chuan i damdawiin a phurh ngai tur awm anga kan hriat kha chuan an awm dawn ni anga kan hriat kha chuanin hetah committee RV lamah thu kan va thlen ang maw hei i mi i chutiang zat vel chu la lak chhuah lo an ni a ambulance te hi kan mamawh dawn hmel a chuvang chuan ambulance Min ro ngaihtuah sak turin chuan khawi damdawiin nge hnai vai ber kan phurhna tura kha information min lo pek sak rawh u an va tiang a. Chuan hetah committee hetlaia RV lo thu te khan a tul ang khan ruahman nan siam ang. Ambulance tia khan damdawiin ambulance kher kha kan rilru a awm suh se. A bul hnaia veng chhung motor ambulance anga car mup te pawh maw khatiang anga hman thei hnai vai ang chi te pawh kha kan lo koh sak zung zung dawn a ni. Chuan chutih rual chuanin kan ko anga damdawiin kan va kalpuina tur damdawiin hnai vai bera kha kan lo biak lawk sak ang. Hei chutiang khatiang na, chutiang khatiang hliam chu nia, a chu mi kha mi lai chu chutiang khatiang chuanin a awm a, hei hi hei an rawn phur phei dawn e ti a tiin information kan peng a, damdawiin lampang te pawh an lo inrin lawk theih nan chuan. Carcass Disposal Team kan awm em? Aw, Thlanmual Sub Committee te kha an tangkai. ngai a nia aw tah chuan carcass kan tih ah chuanin ruang a ni mai ta. Tah chuan anni hianin ruang dah khawmna tura kha Ih chhiatna thlenna atanga hla vak lo ah khanin dahkhawmna tur hi ruahmanna an lo siam dawn a ni. Tah chuanin ruang inlak chhuah hi nichina ka sawi ang bawk khanin eng ang condition in nge ruang kan inlak chhuah dawn kan hre lo. Chuvang chuanin mipuiin a thlan lo lak luai luai theih tur theihna tur hmun ang chi ah khanin kan ti tur a ni lo ruang kan dahna kha maw. Chuanin ih uluk takin kan in la chhuak an rawn la search and rescue team in an rawn la chhuak a, ruang dahna hmun an rawn dah dawn a. Tah chuanin thil pakhat kan hriat tura pawimawh chu chhungte in identify tir a ngai thin ta ni ruang kha. Tianga chhiatna chhiatna thilah hi chuan tah chuanin chhungte identify tir kha police khan ko luh mai an tum ang, police chuan maw an tih dan tlangpui a ni. Mahse tah chuan keini ina kan lo hriat tur police te pawh kan hrilh hriat tura pawimawh chu ruang kha kan tifai phawt ang, kan tihfai hnuah an chhungte ko lut chauh ang. Chumi nih loh chuanin an balh ang ang a, an berh ang ang, an hmuh hrehawm ang ang a, an chhungte kan ko lut a, identify tura kan intih chuanin kha an chhungte hmel a kha dam chhungin an mit thlak a chang tawh dawn. Chu chu hriat reng tur kha kha pawimawh em em a, chu chu an ruang kan tifai phawt ang a, chumi hnuah chuan police ten ko luh mai an tum a nih pawn ngawi ru ngawi ru tlemin tifai deuh ang u kan ti ang. Chuanin ruang tamna chi, ruang eng emaw zat a lo awm a, tin nichina kan sawi tawh khan kan veng chhung chu kan veng mi mai bakah veng pawn mi min chiah piah tam. Tah khanin veng pawn mi hriat vak lo ang chi te pawh kha a ih eng nge ti nunna chan emaw khatiang khan lo ni thei ni. Chuan an identify ve leh ah khanin kha ruang a kha a hming, a kum, a veng, a khua maw Kan belh thlap thlap ang ruangah khan. Tunah ruanga tam deuh hlek phei hi chuanin ih kuangah kan han dah a, an chhungte rawn la tur ten maw a uai an veng uai mai ten rawn kal ta, Ngawi rawh aw khawi kuang ber hi nge kha tih a han hawn leh kha maw a chi thuam hian lo a nia khatiangah khan. Chuvang chuanin Ih labelling kha pawimawh a ni. Khatianga ruang tam ang chi a nih kha chuanin an hming, an kum maw, an veng, an khua kha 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 kan lo chhinchhiah thlap thlap ang a. Chuan khami bakah khanin ruang thawn chhuah ngai thawn chhuah dan tur te, phum ngai an nih chuanin ih thlan thlan laih dan tur ruahmanna khatiang ang zawng zawng a kha ih an ni carcass disposal team te kutah hian a awm ang a. Tah hianin mi mihring ruang chauh a ni lo tih a kha kan hriat a ngai a ni. Ran thi pawn lo awm teuh thei, khang ruang ho i enge ni sawngbawl dan tur te i phumna tur ang chi zawng zawng te kha i kan mawhphurhna ni tih kha hre tai lang. Tunah i kha tun hnaiah hianin hei tlemin a zia leh deuh hlek tawh a, ASF kan hria ang a ti ru vawk thi. Hei pawh hi disaster tunah state specific disaster ah rin lu nia. Chuvang chuanin i khami vawk thi ruang phum chungchangah te pawh committee hran in din a ngai lo, carcass disposal team te hi kha kha in hmang in in hmang tangkai mai dawn a nia, veng chhungah pawh maw khatiang kha kan mawhphurhna tur kha a ni tih kha kan hre dawn a nia. Chuan water and food and water supply team hriat nghal kan awm em? Food and water supply team Tinge kan pawimawh sin ei leh in ei leh in tel lo hi chuanin maw eng pawh hi a harsa a ni. Tah chuanin chhan chhuahna an ni hi chu chhiatna thlenna hmun an rawn kal ve ngai lo. Hetah eitur siamna hmun lamah khanin an lo buai mai ang, eitur an lo ngaihtuah ang maw. Tah chuanin hetah command post ah khanin ih Enge RV lampang an phone in an va bia anga mi engzah vel nge hnathawk awm, engzah nge eitur lo in ruahman ngai an zawt ang, an lo ruahman mai ang. Chuan chenna in chhuahsan te kha khawilai khawilai hall ah maw khawilai ah maw kan dah khawm khang ho eitur kha mi engzah nge ngai kha kha an lo buatsaih mai dawn a ni. Chutiang chiah chuanin sanitation team an awm ta. Hmun thenkhatah hianin chhiatna a thleng a, kan veng chhung ang te chu hei veng laili nia ih inthiarna, Hnai vaiah awm miah lo tih tur awm ang tih tur ang chi kha a awm vak lo mai thei ta. Amaherawh chu ih hetlai ih eng nge ni kha Sairang road phei te maw ih Lunglei road lampangah te tlema intlat deuh hlekna lai hmunah te pawh khanin eng emaw kha thleng thei a ni. Khanga inthiarna hmun awm mai lo ang chi ah te khan khawi lai nge inthiarna hnai vai thei ber tur, eng angin nge ruahmanna siam tur, a thenah te chuan pit latrine han laih ngaih chang te pawh awm mai thei. Khatiang ang kha an ni sanitation team mawhphurhna hi nia nga. Tin chu bakah eng nge ih eng nge in leh lo chhuahsan ngai te khawi hall ah maw khawi hmun ah maw kan dah khawm ta kha khatah khan inthiarna tur te a awm tha em? Khatiang ang chi zawng zawng a kha an ni hian an lo ngaihtuah dawn a ni. Chuan Shelter Management Team chu kan DM Plan ah khan a awm vek a ni. Shelter atana hman theih tur ang chi veng chhunga hall te, school te in rawn ziak thla duat a awm nual. Kha vang tak khan khang in rawn ziah thlak ho a kha Shelter Management Team kan awm em? Aw Shelter Management Team te hian kha kha a list a kha an hriat ngei ngei a ngai a ni. Ih, an ni hi chhiatna thlenna hmun an rawn kal ve ngai lo maw? Chu hna kan insem zai dawn ka tih chu chhiatna thleng a kan vai a, hmun a kal vek kan tum khanin hna a zai lo, a hmunah mi kan in eng nge ni? Overcrowding a awm mai mai mihring kha maw? Tah chuanin khami tur khanin anni shelter management team te khanin hetah damage assessment team ten bianga cheng i in chhuahsan ngai an awm em? Chhungkaw engzah nge? Chhungkaw member chumi te chhungkua chuan member engzah nge an nih maw? Khami kha phone in an inhrilh anga tah chuanin heta shelter tur atana kan DM plan a kan lo identify tawh hall te khang ho kha A hman tlak dawn nge dawn lo an lo thli thlai char char ang. Hemi hall ah hianin ih chumi te chhungkua chu kan dang a, chuti lai school ah chuan chumi te chhungkua chu an awm ang a, khami kha ruahman nan lo siam dawn a ni ni hian. Chuan Relief Coordination Team an awm leh ta. Kang mai ang chi ah te mi an in leh lo zawng zawng a kang, an thawmhnaw zawng zawng, an mutbu zawng zawng a kang maw leimin in a chhilh vek, eng anmahni chiah an dam. Khatiang ang chi a lo nih te khanin hetah damage assessment team te nena inbia kha inbe rawn khanin ih mi engzah tan nge mut buh ngaihtuah ngai maw thawmhnaw hak thlak eng ang rual te ngen nih maw nausen diaper te ngai em naute chaw te ngai em khatiang ang zawng zawng ah kha an lo ngaihtuah anga chuanin veng chhungah te pawh enge ni khatiang mut bu te thawmhnaw te pawh ih an lo khawn khawm ang khatiang khan ruahmanna an ni khanin an lo siam dawn a ni. Kan hrethiam ta rawh. Chu chu an ni ho pawh hi chhiatna thlenna hmunan rawn kal ve phet kha ngai lo. Ka en ve duh hrim hrim alawm tih ang chi kha maw kha kha a awm tur a ni lo. Chuan trauma counselling team kan awm em? Heng an ni hi an pawimawh khawp mai i chhiat tawk chhungte hei chhanchhuahna kan thawh dawn hianin i enge ni Kan chhiat chhiatna lo thlen hianin an chhungte hi an ruang an chhungte ruang kan zawn chhung hian an awm hla duh lo thin a ni. A hnai vai a awm hin duh thin ta. Tiangah khanin chhiatna thlenna hmun hnai lutuk a awm tir hi fuh lo thin. Nichina ka sawi ang khan eng ang condition in nge chhungte ruang kha kan inlak chhuah dawn kan hre lo. Chuvang chuan a hla vak si lo ah khanin An awm khaw, an awmna tur anga kha, khang chhiat tawk chhungte awmna tur a kha ruahmanna an ni trauma counselling team ho hian an lo siam ang. Tah chuan an lo awmpui anga, an lo tawng thlamuan anga, a duh duh leh ih enge tawngtaina te hun te pawn lo hmanpui ang. Tiangah hian hei hi a pawimawh em em a, ruang an rawn la chhuak ta. Identify a ngai a, an chhungte khan vak darh nasa lutuk hmun hrang hrangah khanin inkoh hei a ruang en khan tunge kan hre tawh si lo, tah chuanin ruang identify tur khan tute nge chhungte ho kha chungte la kim lo ho a kha te a au a inzawt chawp a ngai thin. Tah tak chuanin an chhungte kha hmun khata an awmkhawm chuanin ih tah khan ruang Pakhat lak chhuah leh nih thu an va sawi ang a, pakhat lak chhuah leh nih a ni a, chuvang chuanin identify turin chhungtin atang khan mi pakhatin rawn kal theih chuan tiang a awmze nei deuh khanin tikhan identification pawh kha kan kalpui thei ang a. Chuan chhiatna mi na tawh hianin an tawh reng reng hianin a hun lai chuan an bing mup enge ni anmahni kha enge anmahni ah khanin han tawrhna han hreawm hreawm chu ti tho mahse a hnu leh ah zawk hianin anmahni hi a effect nasa thei a ni. Tunah ih hetiang hi post traumatic stress disorder kan tia khang kha a awm thin a ni. Khang zawng zawng ah pawh kha anni trauma counselling team hianin a hnu fe ah pawh khanin an lo follow up dawn a ni. Ih tah chuan eng angin nge? Eng angin nge an tha zel em, zan ten mu thei em, an chaw ten ei thei em maw, an mahnia ih enge an nunphungah danglamna te awm em tih ang chi te ih khatiang ang te thleng khanin an inah va len chilh a, va kawm a, va titipui te kha ngai thin ta. Ih nikuma nikum a mi a ni te ru ih englo sawti lai ih Home Mission School bul lungrem chim kha I inveng a mite pa fa kha i vannei thlak lutukin an i an him hlauh kha maw? Khatah khanin ka rilrua lo awm ber chu naupang te kha i eng angin nge effect ang aw ka tia chuan tu nge ka rawn phone kha ka hria local council lampang nge mawni le ka rawn phone kha ka chiang tawh lo kha kha a pa hming leh pa phone number kha ka rawn dil a ni chuan a pa ka phone a Enge i fapa chu an zan te mu thei em ka rawn ti ka rawn ti a maw chu chu harsatna neih chuanin in rawn sawi dawn a nia enge maw a a nunah a mizia te danglamna te awm a nih chuan thil a la sawi thiam chiah lo mai thei a chuvang chuan a mizia awm danah te danglamna te awm a nih chuan in rawn sawi dawn a nia chuan i a tul angin keini pawn i a mithiam lamah te pawh i enge ni kan rawn pui dawn che u nia ka tia chuanin i Inveng a mi tho mawi a, a ning ka hria psychologist kha kha ka ka be lawk bawk a, eng emaw tul a nih thut chuanin ih kan rawn panpui mai thei a nia kha ka tia. Chuan khatiang anga ruahmanna siam ang chi te kha an nih trauma counselling team tan hianin kha kha a nachang kha hriat a ngai thin a ni. Kha kha team hrang hrang ho kan mawhphurhna ang chi ho chu nia zawh duh a maw sawi belh duh ang chi te kan nei em? Neih hran vak lo a mi? Chuti chu nakinah pawh eng emaw dik tak chuanin a tak a tih loh hi chuanin maw hriat a har thin. Chuan kan hriat tura ka duh chu maw team kan indin a mawhphurhna hrang hrang kan inpe ta. Chhiatna eng emaw rawn thleng thut se team anga hmalak in tum anga in buai in la buai nuai ang awmzia nei lo vang. Chuan a vawi hnih vawi thumna pawh in la buai nuai tho ang maw? Chu chu hriat sa tur. Chumi ni lo chuan in han ting a team kan in din ve a chhiatna rawn thleng a i awmzia awm chuang lo i khatih hun laia a chhiatna thlen laia a team member an tih duh tih mawhphurhna nei ang ho kha hmun dang an awm lai, office an awm lai, an class kal lai te a lo ni daih zel bawk sia awmzia awm lo kan ti mai thei. Mahse, vawi li, vawi nga, vawi ruk kan tih chhoh kan tih chho hnuah kan rilruah hetah hianin a induh chauh dawn a ni tih kha hriat tur. Chuvang chuanin vawi hnih, vawi, vawi khat vawi hnih vel ih kan han che chhuak awmzia nei ih eng nge ni kan chet buai avang khan beidawng lo ang u. Chu chu QRT kan indin atang hian kan thil experience ve tho a ni. 28 March thla kan indin a, tirah chuan che nawi tak hi kan ni ringawt a ni maw? Hei a a keimah ber pawn instruction pek dan ka thiam lo. Chuan ih a QRT te pawh vawi khat na nia tih tur ang chi kha an team a, an hre lo a, then heti laia awm tur hetah ten lo awm maw? Khatiang deuh nuai nuai kha kan ni. Amaherawh chu tunah kum eng emaw zat kan function tawh hnuah chuanin ih kan tih tura kha kan hre chat chat tawh, nervous lo leh hlauthawng lo khan kan ti thei tawh. Chuvang chuan hemi hi chhiatna kan hma ih duhthusangah chuan heng team hrang hrang ho hi chet chhuah ngaiin awm lo ila kan duh ber. Amaherawh chu chet chhuah ngaih hunah khanin kan mawhphurhna kha i tur kha kan hriat a ngai. Chu chu kan practice theih nan chuanin mock drill hi pawimawh ta a ni. Mock drill hi keini pawh hian ti ti lo ilang chuanin i confidence kan nei dawn lo. Tin, kan tih tur kan hre dawn lo. Kha kha nakinah pawh entir nanin veng chhungah te pawh a team ho kan mawhphurhna i Kan hria kan hria nge hre lo test nan mock drill nei kan duh ei tih nih pawn ruahmanna kan siam tlang dawn a nia khatiang ah te pawh khan maw kha zawng kha ka presentation chu a ni a. Aw hai kan pak hi chu ka hruaitu te chu lo ti tih sela ah kan sawi hmasa tur chu hei kan veng hi kan pi sawi ang khan ah disaster tamna veng A ni kan ti tawk a, QRT te pawh kan kal tamna veng a nia, chutih rual chuan hruaitu kan nei tha thin a, kan hruaitu te hian QRT member te an lo ruat thin a, tia QRT kan veng lama kal pawh hi kan hruaitu ten an lo duhsak thin. Thian zawng zawng a khan kan thei bik lo a, i ka awm reng dawn bik lo a, i tin local council te hranga uaime an hran phei chuan na rawn kal ah hian aw awm nge tak ang sawi kan awm lo chu ni deuh hian tawh a, heta pang bawk awm vek a nia. Veng hrangah ka lo sawi lo a tih pawhin hre chiang thei ula, aw uaime member chu kan la ni tho a, veng hrangah ka lo sawi lo a tih chu min han hre thiam ta ula ka lai a. Kan sawi duh ber chu kan vengah hian i tawng ngai lo ve tak tak tha tak tak QR hi te hman loh chang pawh kan keimahni duh tho a che thei tur hri kan ngah a, chu chu ka in ka in chhiar hrin kha a pawimawh hle tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, ram a changkang zel a, hma a sawn a, mihring kan tam a, in leh lo a tam a, hmasawn in a en ber chu chhiatna a ni a, a hma bawk pawh nila kan tawh ngai lo chhiatna kha mihring kan tam ber tel avangin a tam ber tel tih kha kan hriat hmasak ngai a, chu chu kan sawi kan lo duh hma chuan in a tlem a, lei in a awm ang lo ang, a duh hnuah chuan lei leh a tam a, chuvang chuanin lei hi a tam dul tlang pawh kan hria a duh hma chuan. Lei a tih ngai lo a ni lung a ni mai. A erawh chu tunah chuan hian hnai a ni kum a, nasa fe in kan tuar der mai. Khatiang khan mihring kan tam a hmasawn a awm chuan chhiatna hi a thleng zel a, kan tum. Amarawh chu chungah chuan zaninah chuan a pawimawh bik tak tak kan lo tih theih kha tawi te leh tam lo te tangkai thei si kha kan demonstrate deuh ang a, practical pawh kha ka ti em em lo a, mahse min lo en uluk deuh ang a, thil har kha a awm lem lo ka ti lo in uluk ka duh a. Chuan kan sawi hmasak ber duh chu Search and Rescue team emaw Mizo tlawm ngaih Mizo pa ram kal mibo che chhuahna kan ngaih pawimawh hmasak ber tur chu PPE kan Personal Protective Equipments kha a hmasa berin kan ngai pawimawh tur a ni a, Personal Protective Equipments kan tih chuan Keimahni taksa a midang ti muai lo kan ken thei kan hmanrua kan invenna tur kha a ni a, mi bo zanah kan kal dawn a, Thaimah chuan iptepuia puan a damin nge a thi kan hmuh dawn kan hre lo, puan kan keng tlangpui a, tui dam lo e kan mi bo zan kha damin nge a thi kan hmuh dawn kan hre lo a, aw khatiangah khan a ei tur kan mi bo zanin ei tur emaw keimahni Ei tur kan keng ngei ngei tur a ni a, chuan chem hman tlak chuan hrui tawi kan keng ang a, chuan light khaw eng laiin an chhuak emaw kan tih khan kan tum ngai thil kan kal chuan light kan mamawh thei, tin chhun eng lai pawn thim zing te a awm thei phuk deuh te tiangah chuan engtik lai pawhin light torch light hman tlak kan keng tur a ni a, tin mobile phone kha rin loh tur a ni a, internet a hmuh chuan phone a inang lo a tawpah chuan a thi thin a, secondary atan battery torch light leh a spare kha. Kan king hram hram Chuan Community Based Search and Rescue kan tih hian hmanraw tel leh hmanraw tel lo awm thei a, kut lawnga input chhuah dan a awm thei a. Entir nan lei lo min a, lunglei rawt a lo min a, in a rawn nek tawh a, Peter dam lo kha chak vak lo kha a lo awm a, kha kha lak chhuah a ngai a, Mala chauh kha tan luh kha a lo ngai ta se, khatiangah khan engtinge amah chauh khan kan va lak chhuah ang tih te kha kan tawi pahnih khat lek kan ti ang a, chumi zawhah ah stretcher siam dan tawi te kan sawi bawk ang a, entir nan tunah chuan stretcher pawh spine board stretcher te pawh kan nei thar tawh tih ka hria a, khang kha ken vek remchang lohna khan kan thawmhnaw hak lai leh kan bul vela thing leh mau hmanga inzawhna stretcher hlang Siam dan kha tawi te kan ti zawk dawn ni aw. Ahh hmanraw tel lo hian ti hrang hrangin a inlak chhuah thei a, ahh hmanraw tel lo mihring inpuih tawnna atanga tih inpuih theih dan ringawt pawh ti dawn ilang chuan hei chawhma thak tih tur kha awm a chuan saw pawimawh ber kan ti ang a, kan QRD te kha lo kal sela. Aw hei a then chuan kan hre tawh ang pick a bag an tia nau in puak hi pick a bag an tia thenin picky bag te an tia aw hei in puak satliah hi a awm a in puak dan dik kha a awm a ni aw pawtawp nia tikhan a pawtawp ta aw hei chu in puak a ni mai ta amaherawhchu a nghet zawk chu a in puak pangngai chuan in kal ula in pawrei thei lo tih chuan duh tawkin a tlanpui thei dawn a ni a ban reng ah khanin Nghet tak a vawn mai tur a ni a. Aw, chuan ah damlo hi ah a hmun kha lo hmu leh sela, damlo hi kal thei lo ah tho thei lo ni te, tho thei ding kang lo tang leh thei eng a nih chuanin a kaihza hi kan ti kang ang a ti a ni. Aw, chuan. A ban hi cross in kan vuan ang a, aw ka ti kher lo mai ang aw, kan kan vuan ang a, a ban hi cross in kan vuan ang a, aw an pawh kang dawn kha an kai her pui ang a. Kan vawn kha tilai a ban kan dah her chuan keini pawh a ban kan dah her ve ang. Kan hre thei tawh? A la tawk e. Aw, tikhan kha kha mi pali la lak chho dan a ni. Aw, chuan pathum kha lo lut thei an lo lut thei a. Aw, pathum tan kha lo lut thei a. Piki vek khan pakhat chauh khan aw chhuak dawn ta se hahthlak mai thei a. Pahnih kha chuan tha kha a rual deuh a, aw chu chu khawi ram ve tawh an ti a, hnung leh hma lam atanga damlo zawn chhuah dan a ni mai a, damlo kha chhuatah a lo mu ta a ni. Aw chuan damlo a lut te kha pakhat kha a hma lamah a hrang ang a, aw a ke leh ke inkar chuan. A kaihza ah hian ila hian man anga aw. Chuan kan tunlai khan a zaka kan dah luh hma hian ama body hi ka insiam nan kan khup in a hnung zang vel kan lo veng phawt ang aw. Chuan a zak leh zak inkar ah kan thun anga kan damlo hi a ban reng ah a cross in ih kan man sak ang aw. Hei hi. Ni khaw hre pangngai, mahse inhniam pangngai che sawn thei lo nih chuan kan hmang mai ang. Aw, chuan one two up. Aw, chuan khan aw, a rual zawk khan a kalpui thei a. Aw, chuan damlo hi ni khaw hre lo lo nih tawh thei a, a lu ah tila hian vawn ve mai tur a ni. Aw, a lu kha a tha luk luk thei a, kha vang khan a lu ah kan vawn mai lo a nia. Aw, kan hrethiam tawh lo. Aw, ka mit veka inpui dana eh kan ti anga eh a chhan chu tih ve lutuk khan an inawm ve thin dawn a, eh kha kha kum lawm a intih dan a awm a, ti hrang hrang a tam a, ah Search and Rescue team bik khan an inah training a hrang tih leh chuan ai chhunchhiar zawk lutuk eh kan la sawi leh tur a ngai ta ila. Chuan hmanraw in hmanraw hmanga inzawm dan kha a awm leh a, chu chu hei hi tilai chhunga kan hmuh theih hmangin kan sawi hmasa a. I kan chhiatna kher ni lo a lir hi tih vel kher ni lo a, a kan committee lai ngei ngei pawh kan zinga mi pakhat kha ni khaw hre lo pawn a lo awm thei a, a chau thut thei a, khawi chet deuh a nih loh chuan chair a lo thu nih chuan a chair kha zawn chhuah mai tur a ni. Aw, a hre thei tawh lo, a chair kha zawn chhuah, a chair kha a chair atanga puan a dah thlak leh tek teh a, khawi chet ngam ngam loh chuan A chair chu kha zawh mai tur a ni a, chuan bench ah hetiang ni lo uai tha thiam kan tih ang maiah hian a lo thu nih pawn a uai tha thiam ang khan mut tir a, zawh chhuah leh mai tur a ni. Aw, kan hrethiam ni lo. Aw, chuan entir nan inzawhna tur mai a lo awm reng chang lo nih chuan leihlawn te pawh hman a tha a. Aw, i inzawhna hi kan uluk loh chuan inhliamna a thlen belh thei thin a, chuvang chuan a inzawhna kha a mar tha kha a ni ngai a ni. Aw, entirna thingphel zawhna khawp thingphel fit duh vel kha lo awm a nih chuan kha te pawh kha hman mai tur a ni a. Ih, kan sawi duh chu Search and Rescue ah hian hard and fast tur a awm lo a, eng nge niang a thleng dana mahni in adjust thiam tih kha a pawimawh a chutiang tur chuan keimahni pawn a zawng zawng kha i hriat vek thei ni lo a, keimahni in a ai tak kan nei thei kha a tha a, chulai chu Kan hriat a tha aw. Chuan kha kha engtilai kan hmuh theih ah ni ta sela. Chuan hmanraw ngai kha awm ta ni. Nichin a ka sawi tak ang khan mi bo kan zawm chuan kan tih dan tlangpui chu puan kan ak a. Aw, motor accident a lo awm chuan puan ah kan mut tir a, kan zawm chhuak mai thin a. Kha kha puan a lo mut ta sela. Puan a kan inzawm hian Aw, pahnihina tia pahnihna damlo lai damlo tia kan sawn tawp hian damlo tan spinal injury nih chuan a khaw lutuk a, a inhliam belh thei a. Chuvang chuanin hetiang aih chuan mithi a nih lem loh chuan puana mi pahnihna zawn aw mi pahnihna zawn hi a him lo a. Aw, damlo kan sawn dawn chuan pali eh paruk emaw tal ni tha a aw pathum kal ve lo le. Damlo kan zawh dawnin puanah chuan tia ama zawh tawp lo hian tah hian tiang kan thlen ang. Aw, kan hrethiam tawh lo. Kan thlen khawh lamah chuan dawm a duh ang a, a aiin chak ang. One row up. Kan hrethiam tawh lo. Aw, one row down. Aw, chuan eh hei chu damlo kher damlo kher lo ah pawh engtin a mitthi ah te pawh eh mitthi kan nei a khumah kan hmu tir a khatiang ah khan ah damlo kha kuangah a bed eh zawn chawl duh dawn hian a mihring ah chawi mai loh khan a bed sheet kha thalh chuan a bed sheet nen khan chawl duh dawn kha te khawn mai tur a nia chuan a bed sheet kha An duh lo nih chuan close lift e kan tia an thawmhnaw a zawnin tingai an thawmhnaw an ke zawnah hian leh an kawng zawnah leh an dah zawnah kan chawi ang a, chuan kuang dah khan kan dah lut mai ang. Kan hrethiam rawh kan ti lo mai aw thawmhnaw ui awm duh deuh hlek a, e tilai leh tilai kan kuan ang a, a kawng zawnah mi pathumin chuan dam lo a nih chuan pakhatin a lu lo viau ang. Kan hrethiam em aw maw aw, lo kal leh chhin ula. Tuna mi pathum te kha. Ka vuan ang ve ve ngai tawh lo aw kan la lum lum lo ve ang kan hrethiam tawh lo. Kan hrethiam tawh lo. Kha kha a harsa lo ah chuan puan puan kha lo awm lo ta dam lo kha inhniam kha ni ka hre lo nia chhuat ah mu reng a puan kha zawn ngai ta se mi pathum emaw mi pahnih nih kha chuan dam lo kha khai dawr dawr kha rin duh a maw mawih fur dawn emaw mihring hi kan thih hnu hian kan rin duh a tang tur kan awm ve tawh lo vangin hetia a ke leh ke a tia kan zawn hian A kung tura an rit duh em em mai a, chuvang chuanin damlo chhuat a lo mu a, puan a dah duh lah kha tlem an sawi leh zuai ang a. Tawi aw tawi deuh se aw chuan ti lampang hi a chanve Chuan thleng kan thleng ang aw. Chuan a ke hi kan eng lo dawn avangin ti kan kuai her dawn avangin kan kuai her na lampang tur zawk kha aw a kan dah vang ang a aw. Chuan a dar zawnah pakhatin a kal aw kan dah aw chuan kan dah pheng a kan mut tir reng a aw a ke kan la thla reng a kan dah cross reng a kan kuai her reng a kan draw chhuak reng a aw tikhan a lai vel chu chiang hmu ang. Ka hre thei tawh aw khalai kha ai ni nan i damlo kha emaw i alo awm ta a pawisa hmasa lo nia pawn lo va dah ve si chuan mahni pawn a tih theih a harsa lo a khalai kha kan hre lo ania aw chuan kha kha tuna mi kha Blanket leaf leh cloth leaf kan ti a, aw puan a hmanga kan inchawih kha blanket leaf kan ti a, chuan thawmhnaw hmanga inzawh kha cloth leaf a ni. Aw an khezual tih ka lo tho leh sela. Aw chuan tuna mi kha puan hmang ringawt in a nia. Aw chuan ram kan kalna ah khan tuna ka sawi ah khan puan hmanga inzawh kha chu kal rei hnuin a nawm lohna chin kha a awm thei dawn a, a hahthlak chin kha a awm dawn a. Khatiang ah khan ramnuai kan kal chuan thingtuai ngil tha deuh leh mau mihring zawh theihna tawk tur kha kan la a, chuan tuna mi puan leh mau tawk hmang khan stretcher kan siam dawn a ni. Aw chuan hei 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 chu eng nia eng round sheet kan hmang a puan pawh hman thei tho nia chuan Kan phah khawp dawn a ni. Aw, heng puan kan phah ang a. Aw, mau pakhat hi a lai em em lo hei, a lai hmun thum a then a hmun khat ang bawr velah kan thlep ang a tiraw? Chuan a te lampang hi kan thlep phawt ang. Aw a chuan a zawn tu zirin ih khami lai kha chu adjust mai tur a ni tilai a inkar a kha chu aw chuan tain an dah leh ang a hemi kan kheh phei kha a ni hemi kan mau hi a khuh let ve thei tur a ni kan hrethiam tawh lo eng ang khuh let ve thei tur a ni a. Chuan hei hian kan khuh leh bawk anga aw aw leh mama leh mala ho le ah tunge ni maw huang ka ber le aw mala hian zawn deuh a mau hian zawn deuh Aw, mu rawh thawng maw lo? A mu mai mai rawh se ujawm chu lo. Ma ina dawn lo deuh khat tu ni. A a a pali lu tu ni hi kan mang tin lo tet tu e. A chaw ni har ko chaw lo se. Oi pa la chu ni ne mai. Chaw ding a rawn kal sela chuan aaa Samuel te pahnih leh hruai a ha hi an siam ve chin a um an rawn nghal zawk te um le saw lo hawi awm e aw a a a ke chu ti buai tha tawk lo a ke inkarah a lut bawk a. One two up aw ah friction hmang khan a in lawk vek avang khan a tawh tawh dawn lo a, a zawn tu pa hi stretcher a awm chhung chuan he puan a maw in zawn hi a pel lo ang em ah chaw ni a awm chhung chu kan hrethiam tawh aw aw chuan one two down chuan hei tunah hi kan stretcher hi lo tawi ta a ni kan stretcher in zawn dan tur khan tin a ram ah lo inhliam a nih chuan chaw ni ram a lui kan la vel hliam a a ke ruh titliak ta. A ha thut pangngai a, aw a stretcher ah khan a len loh chuan amah hi kan thut tir ang a, thil a tawlh hnung tel e, tawlh hnung lo le, tawlh hnung zel, a tawlh hnung ang a, chuan tluanga zawk hi thlang lampang hawi ve lo le, khulam chuan tluanga hnungah hian a ngheng ang, a chaw dik ngheng vel chiah tawh. Aw one two up aw aw tikhan kuanga hnung zawk hian a veng a tikhan aw kan hrethiam tawh aw eh a ke a nat chuan ah hemi a kin kha chuan a kin a tih kha a tha ber a amaherawh chu ke na inhliam chauh ah chuan a half a tia tih kha a pawi lo a ni chu kan hrethiam tawh aw one two down aw le an fel ula Samuel te pahnih leh hruai khan an siam ve deuh. Samuel kha number kha zawn rawh. Samuel size tur deuh khan puan kha duh in pawt dawn ni. Samuel sai sami tu sai sini tiga kali yang betul suya ni. Samuel sai dong. Azo, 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 azo. Hruaia letling zawkin awm chuan kal thei lo ang. A a zawhtu te kha kan hriat tur chu ei kan pakhat zawk khanin lehlam lehlam in hawi dan zawng kha in ang a in kalna lampang tur kha aw. Sawi khan a tlir reuh. À, kan hre thiam ang tiraw? À, à, tikhan puan kan lo awk a, i thing a lo awm bawk a ni. Aw, chuan à puan kan lo awk lo a, aw, chuan a zin a ka sawi tak ang khan ram kan kal chuan hei kawr ban tawn hoodie emaw jacket pan kan lo awk thin ta. Chuan a hnuaiah t-shirt kan lo ha zir thin ta ni. Tuna mi kha blanket stretcher aw. Ah chuan tuna mi hi t-shirt stretcher kan tia. Ah Mizo chu ram kan kalin t-shirt kan ha tlangpui a. Aw chu chu t-shirt kan hak vang hian hman a rem chang a. Thing chu awm mai dawn a ni a sawi khan t-shirt stretcher kan tia. Aw ah mana te ho kha t-shirt khan volunteer ngai dawn tih chu thianpa thih ai chuan tawh. Tikhan hei t-shirt stretcher chu a ni mai a. Aw, chuan a mihringa kha kan zawn dan tura zir khan eng kan tih belh teuh ang. Kan hrethiam tawh lo, tah hian t-shirt pathum pali panga pawh. Dah ila a zia zia kha a awm dawn a, a sei zawn zel a zau zawn zel tihna a ni ta. Aw, chu chu ngatinge t-shirt kan tih chuan hei kikawr chu hmang dawn ila a dawr chin kha tawi a ni. Buak hnem a ngai dawn lutuk a, tin ram kalna a maw khawi emaw kan chhuahna Mizo chu kikawr phelh ai chuan kawr phelh chu kan pui duh tlangpui a, insual dawn pawh kawr phelh ching vek kan nei a. Ka tih avang khan t-shirt stretcher siam hi a awl a, remchang bawk a, tin kan veng chhungah pawh chhiatna lo awm pawn Stretcher a indaih loh khan t-shirt hlui kan ngah a, inah kha kha hman mai tur a ni. Aw, kan hrethiam lo khan a ti lo mai aw, ka inzawn chhin duh ngem. Aw, t-shirt quality lo deuh kha chu a tang hmur mai awm deuh kha chu a mawih deuh chuan a ri ve thak thak mai thei a. Aw, chu chu ni ta se la chuan eh a duh leh chuan hei bawra kan rawn keng a, bawra te chu hei cement bawra vel te pawh hman vek thei a, kha kha che a lu lampang cheh kuak tawp emaw a beng sir anga cheh kuak tawp khan a hman theih bawk a, aw improvise a nih vek a nih chu. Tih dan ang aw tikhan kan hrethiam tawh hei chu bawla stretcher chu tikhan ah a mawng ve ve cheh kuak pawn thei a chuan hei hetiang hian a ban cheh kuak pawn a thei a ni aw kan hrethiam ang chu maw aw kan hrethiam tur a ngai la aw tawp mai ah chuan hei. I Mizo kan inzawn hian mit kham kha maw tih velah hian kan inzawn hian mihring kan inzawn hian aw tia kan inmut tir a mau kan dah a tiang kan ṭawn ṭhin tlangpui a. Tia ka inchuan thin tlangpui a, chuan hei hi tia ka inzawn hian ah a rei ah mihring chu kan mung zawn a ri ta a fual tual tual thin a ni. Chuvang chuan kan mung zawn hi a nghet thei ang berin kan tawn dawn a nia, chhing thei ang berah mithi nih phei chuanin ah tight tawn mar tluk awm lo a aw, chuvang chuanin nghet takin kan tawn ang a, chuan mauin ruak kan zawn a, kan zawn rei hnuah ah a tawlh tial tial a, a mawng lama tang ho chuanin tawi te chang tawh thin a ni. Khatiangah khanin a tawlh loh nan a ke ah hian tilai a ke phek chu ah hian a kan tawn ang a hrui chuan kan pawt chho ang a tilai velah hian mau hi kan rik emaw kan sat hem ang a khem ang a chuan ih a tawlh hetia tawlh loh nan khan a ke kha hruiin kan tawn ang tilai velah hian aw chuanin heta panga tia a mawng tawlh pur pur tur kha A veng anga chuan a mawng lampang ami te tan pawh khain zawnna kha a awm dawn a ni. Chuvang chuanin mihring kan phur emaw kan zawn reng reng hian a mihring chu kan pui awmna lai vel hi tilai bawr vel mawng bawr vel hi a rin ber zel a, a fuat pur pur thin a, kha kha a mawng bawr vel hi tawn duh ber thin tur a ni. Aw chuan ah. Hrui, eh hei kan vengah chuanin hrui te pawh kan nei a, tin search and rescue team in ah hrui hmanga stretcher siam dan kha ti hrang hrang a awm thei a, amaherawhchu awlsam ah pakhat lek eh kan ti anga chu chuan kan duh tawk dawn a ni aw hei kawle chanve nge darkar chanve a nia. Niin a thei a aw aw ni ni pathum ang kha chu a thei ang a Chuanin hian hrui kha kan valh tawp ang a, umm hrui kan lo nei anih chuan hun rem anih chuan chuan a chungah a but nawm nan puan kan phah ang. Aw chuan hrui kha helam pang ala chuang hi duh leh ih. Kan kawi tha a, Facebook. Aw, tah hian kan valh tawp ang a hrui hi. Aw, a a chuan duah loh nan leh a vawn reng nan. Aw, chuan ih hrui hi a la chuan chuan kan kawi kan vet fel ang a. Ah, kaw le, lo busin awm e. Chuan ka vel zo lo aw. Aw, ah, ka lo leh ang a ni pathum kha. A sak ang kha la hrui kha pahnih pakhat theuh khan kan ve deuh le lehlam lehlam khan kan ken theih tur khan ai kha lo i aw kha lo aw tikhan one two up aw kan hre thei tawh hei hi rope stretcher a nia aw one two down aw ti chu chu hei mihring tam a ni entir nan mihring kha kan lo tam lo a nih chuan nachin ang khan mihring kan tih ang khan mau hi tilaiah a sira vei kuah hian kan thun thei ang aw. Chuan hei hi hmun rem lo a kan zawh chuan a tawlh a tihian a kar awl kha a awm duh khawp mai a chuvang chuan hmun remah kan hmang dawn a nia. Aw chuan hrui Nakinah phei chuanin a kap awl a zau duh a, a hnuaiah hian damlo tana hrehawm lo tawk velin mau te pawh kham nge ti buai lo tawk velin mau te pawh kan kham leh dawn a ni. Aw eh one two down aw khan kan casualty pawh kha lo phei leh tawh sela. Aw kha kha community ina heti lai khawtual mi te leh ih kan eng a khawiah pawh kan hman thei ang chi kha a ni a rope stretcher pawh technique hrang hrang kha a awm a search and rescue team khanin training an duh nih chuan a hranin kha kha chu a zir leh thei a eng nge hemi rope hrui hmanga mi phuar khawm dan te pawh a awm a chungte pawh chu tuna kan tih vek dawn chuanin hmunin min daih dawn lo a a hma ka sawi ang tak ang khanin community base ah khan pawh khanin ti hrang hrang a tam a inzawn dan technique hrang hrang kha a awm a kan sawi vek chuan a mi thenkhat tan khan awm kha a chang thei a tin ka sawi tak ang khan search and rescue team lo tan khan ih Eng nge niang lo ngaihthlak ve chiam khanin nin awm a chang theihna chin avang khanin ih ti chin ah khan kan duh tawng a, khami chin ah khan zawhna a awm em? Aw ah ah awm tawh lem loh chuan hei ih kan sawi tel duh chu ah Training ih Search and Rescue team bik khanin ih Mizorama kan mamawh tam bera chu ah chetsual a tam tak hi chu kan mamawh ber chu kham hmun chhengchhiau ka nih vang hian kham tla te leh thil dang chet neuh neuh inkhai neuh neuh ngai si lang lo deuh deuh a awm thin avang khanin Search and Rescue team kha ah khami rescue nih ih ngawr ngawr piah lamah khan a disaster. Chet vel ngaiah khanin kan tangkai tih hria a tha mahni te pawh khawlai te pawh kha thing te in lo cut a, tin sipawlin te lo zar a kan hman reng ang angin Italian hits leh music hmang te khan in lo tia tha ka ti khawp mai a, Marking te te ho te Muana te ho khan in lo tia tha ka ti khawp mai a kha kha improvise ngam kha ih thiam nihna chu a ni mai a bak kha awm hran lem lo a ni tih kha ka sawi tel lo tih chu tikhan ahh zawhna awm lem loh chuan keimahni lam atang chuan kan duh tawk ang a ah training hran pa kan tih leh dawn a nih chuanin ah search and rescue bik in kan ti thei nih chuanin a tha viau dawn a ni tih kha eh tawp nan kan sawi dun e inzat chungah lawmthu ka sawi duh tawk ang aw.